ole ngai thatu te che baile ve kule mala hian lein maya soilen lalram moi taka chuan rangkachak inte rangkachak lal in moi takte le achunga mi puite chu ralmuang takin an chenga lalrim hria le fing takte nu paro rel hnuaiah chuan lalram chunga mi puite chu an hlimin an thla amuang hle ani lalti nu pa chuan fanu mel thadeu mai an neya aming chu glenda I ani a glenda chu no pang fel le hlim thei tak ni in anu le pa te chuan an hmangain an duwa hle a an chung kwa chu an hlim tlang ve viau thin ani ma se ni kha chu thil thalo tak mai an chung ko chunga chuan alo thleng tatlat maya lalnu chuan na khir khan tak vein na sa takin adam lova van duai thlak takin afanu le apasal chu aboral santa ani athi ma chuan lalnu chuan afanu glendai chu thu acha a ka fanu ka kalsan don che awang hian poi ka ti tak zet ani ka omlo huna chuan nangma hi thatakin lawin en ko lang che o he thi ka pek che hi englai pu in ortla tang che itan van ne na thlentir tu ani do na ka ai o in alo veng him tlat don che ani ti in ashilani lalnu aboral hnurei vaklawa chuan lal chuan nupui dang mei chemhel thatak anei le a glendai chuan nushon ashon angai don ta ani ponlanga chuan glendai nushon chu fel om takin alanga a fashion po chu a hmangai thiam mel hle a ma se ani na taka jok chuan glendai chu angai theilovin no chu adu joka chu wangin ti na dan tur angai tu aru reng mai ani soilen lalrama chuan mishing te khovel ne na in kalpo na turin lal chuan kailon siama ama ero chu kumsang khachungin voi khatchau khovel lu na kawngkhar chu hon ani thina glendai kumsom pariat na pian cham anlum ni chuan chuni chu alo thleng ve chi apoka chu wangin lalfanu glendai chuan mishing te chena khovel kal chu apa lal hna chuan adil ta a kapa vo in hi ka kumsom pariat na pian chamani a sarkar dana po puitlinga chiar thei kani ve ta boka chu wangin khovel tak taka ka kal minrem ti sakro o chulai munami te nundan te chu ka hre chak tak zetani ati a lal chuan glendai ngen na chu alorem ti saka glendai hna chuan ole ka fanu harte karem ti e ishiat na te han ti zawbel ta che ma se tlai dar nga rik ma in ilo kirle man nge angai ania ani lo chuan kumsang khatnuwa chau kawngkhar hi ain hong le don ani ti in glendai chu ashila apa in phalna apek ta ka wang chuan glendai chu a hlim hle a phur takin kailona chuan atlan chung chunga kawngkhar pui chu a han thleng thuaya hlim takin khovel tak taka chuan apen chuak ta ani glendai nu shon chuan chu hun chu rem changa man alo tum ve mek boka glendai khovela tan tira an hne na kirle thei to lo tura siam adua ruwa manna alo siama glenda I achu afel vele chuan apin dana alu juwa glenda in angai na em pathian korkil chu amana glendai pula khovela chuan athe chuaka chu glendai chuan ashemia alavani khovel tak taka alu nu chuan glendai chuan nuamati hle a athil mu te chu makati in mu nom ati em a le hnuai khovel om ve lo thil tam tak a mu a thil engkim mai chu a hlimpui hle a ti chuan akal zela ram hnuaia akal lai chuan pangpar moi takte sawa te le ram sa makdang lam tak tak ala mu ngai reng lo te chu a mu a chutia thil thar mu nom takte alo thlir kwal lai chuan aran nungduat em pathian korkil chu abula chuan alo thloka glendai chuan mak ati hle a an ina da kirle tumin a ngal thuaya ma se pathian korkil chu a thlo son zela wangin glendai chuan aman mai theilawa a zela an tlan hla tel tela darnga a ri chep to ti po a hri chang talo hiala ma se thok le khata glendai chuan apa thu soi kha a hri chuak thuta darnga ri ma ngein kawngkhar omna kha a thlen hmana ya wangin man mo takin atlanta dor maya ma se van duai thlak takin awa thlen chuan
kawng khar chu alo in khar man to a an ina chuan a ho thei hmel talawa mihring te chena khowela chuan atang ta ani a ho thei tak lawa wang chuan glendai chu alungai hle a chap ta ringot maya tummu malpo nei chuang lo le bai vai takin ram hnuai a chuan awa ka a chaw ta hle a kalkong bula thingkung lian tak bula chuan a thu hnoka beidong takin a chap le ta a chumilai tak chuan ram hnuai a thing phura kal nu pa te chuan glendai thutna bul chu an lo thleng ve chi a glendai ilungai mel tak chu an han ena chanpuya nga yem ti zotin an ina kal turin an som ngal buka nu zok chuan nula ka khongai hle mai che ha chol imamoni in ka shia kan rualin kan ina local ve ta che ti in glendai hne na chuan asoya glenda i nula khongai thlak le bai vai tak chuan a zel dan turpo a shelawa du thlan tur dang anei chuan lawa wangin an som na chu apoma an rual chuan akal ve ta ani in an thlen chuan glenda in abe sei lo takin an in chu ate in a che hle a le hnuai lal rama an in lal in nen chuan a in ang lo hle ani nu pangil nei tak te chuan glendai chu ei tur le in tur te an pe a achunga chuan engthil nge thleng ti te an zot pa boka glendai chuan a chanchin le achunga thil thleng zong zong chu lungai tak chungin asoya glendai thu soi an hria hnu chuan nu pa te chuan mak an ti hle a le hnuai lalram chanchin chu an na hringai mi alawani ma se glendai chu an khongai zual ta hle a fa an nei lawa wangin fa an lo ot ve em mai buk nen glendai chu an fa ni turin an som ta a nula kan nu pa hian kan khongai lutuk chi a nangman poi ti lo chuan kan hne na hian lo chengin kan fanu ni mai ta che hausalem lo ma ila kan thei to pa tha in kan en ko lang che engthil se ma itor kan phal ngai lawang ti in nu jok chuan asoya achunga an ngil nei na le an that na chuan glendai ril ru chu a hne hle a an som na chu pomin an fanu ni chu arem ti ta ani chutiang chuan glendai chuan chung ko thar anei ta a ram hnuai thing la turin ni tin anu le pa te chu an kal chuak thina ama chau chuan in alo nga ka in chung na chula piang chu athiam angin alo thok ve thina ni glendai chuan anu le pathar te chu angai na in an bula chuan thlamwang takin achenga ma se aruk tak chuan apa le hnuaya an in chu angai thin hle a alunga leng em thin ani chuti lai chuan le hnuai lal ram soile na ve thung chuan afanu a tak lawa tang khan lal chuan ril runat na na satak aveya glendai chu angai ema angai tu hle boka ahlim thei to ngai mi alawani chu wangin alal ram injel bol na thil po angai tu thei to lawa lal ani na anga ati tule chanvo te thlengin a thla thlam ta vek maya chu glendai nu shon chuan rem changa man alo tum vele chata lal pai thlak dan tur chu angai tu ata a ram ro rel na ami poimo le sipai te hne na chuan lal chu alunga em awanga na sataka adam lo thu shilin ama chu lal ai o tu ani to thu asoita a ti chuan lal thutlenga a thu a adu danin ram chu akai chwai ta a mi puite hne na chuan anzom ngei tur dan khir tak le hau tak asiama chia na satakin atipunga ti luina in mi puite chu achor na sa hle a ro rel na hnuaya chuan mi puite chu an re thein an nun a shom ta hle mayani an lal nu thil ti thalo tak a mu chuan glendai nu chia hlo nula chuan a en liam mai theilawa a thin rim hle a ti dan kong adapta a soilena chuan thingkung danglam tak mai moi le tlesar mai chu a oma tuite pe a enkol turin thingkung omna a chuan ni tin chia hlo nula chu akal zia thina mihring te chen na khowela chau chuak turin a thei to pa tha in a choma thingkung moi le makdang lam tak chuan mi te a hi pin an ngai ven hle don ti a hria a glendai po in chu thingkung chu alo mu ve ni chuan thil chik mi takania wangin hria chan du in apan ngei don ti a hria a chu wangin thingkung kal tlang chuan
granddai chu biak thei a in be se ani ti chuan chia hlo nula in a chom that em awangin thingkung chu a thang ta uak uak maya khowela chuan a chau chuak ta tak taka amoin rangka chakrongin a engle sep sep poka reilo te a chuan chia hlo nula in a be se ange in thingkung chuan mi te a hip ta hle a entumin angkal ta sup sup mayani granddai nu le pa te po in thingkung chanchin mi ten an soi chu an lo shewe a granddai chu an shila alo ngai ven hle a shia chiana chak em awangin thingkung maktak en tur chuan akal ta ngala ama nge in a han mu ve ta ka chuan chu thingkung moi le makdang lam tak chu an lalram atanga lo tau chuak ani ti a she thei ngala thingkung bulte a chuan avakal hnaya thingkung bula a handin ve le chuan o a she ta a kalalfanu te reute hunrei tak kalam hak to chia sin kabiak theinan che hetiang hian ruam manna ka siam ta ani tuna hian soilen lalram chu din mun hla oma ading me ka inushon khan ipa aphat sana sipai te athu hnuai da in jawarel me ka mun tina mi puite din mun a thalawin lungain an rum me ka ni nangma chau hian min pui thei ani lalfanu ti in o chuan asoya athu sia chuang granddai chu a chongin alungai hle a soilena chuan engtin nge ka kir theiang ti in a chong chuaka chia hlo nula chuan he thing hi soilen ilo lu theina tura thuru kawngka ani hi ma se helai mun lo thleng tur hian kawngkhar pathum ilo kaltlang angai dona hetiang ba khi chuan kapui thei chi lo chi ani lal ina ka kir le vat lo chuan min man chuak mayang mangtha le lalfanu ti in asoi le a chung thu chu a hriat nu chuan granddai chu anin lampanin a ho ve ngala anu le pa te na chuan athu hriat te chu a shila thataka an lo en kolawangin lom thu a shil boka ti chuan an ma ni chu amang tha nu in an lal ramakir le turin akal chuak ta ani thingdang lam tak omna lampan chuan granddai chu ram hnuaya chuan akal zela atopa chuan thing opna chu awathleng le ta a achunga chuan alut ngala hun engemaw chen akal hnu chuan kawngkhar pakhat na chu a thleng ta a ma se kawngkhar bula tak chuan utok lian em mai chu alo bok khur maya kawngka alu tur chuan chu utok chu apal tlang nge angai don ani granddai chuan ti dan tur a han ngai tu awang wanga ruwa manna thadeu anei ta a thingkung chunga tang chuan a chuak le a thingnget pangang awachar khoma utok chu bum tumin akir le ta a utok ma a chuan a thilken chu a han tilanga chu a mu chuan granddai lampanin utok chu a sot pheya chu vele chuan granddai chu kawngka bula chuan atlan phei thuaya ahma a utok thutna a khan kawngka honna tur cha bi chu alo oma a charwata kawngka chu hongin alu thei ta a ma se a han pen lu vele chuan tuipui thuk tak chunga chuan atlata von maya amang angin a hlau hle a chutia atal buai mek lai chuan akuta cha bi chu alo eng sep sepa warpole nga changin alu chu a khua chu chuan tui chunga athok theina turin apui don ani granddai chuan kawngkhar pahnih na chu zong le ngalin tuipui zau taka chuan a hleuta a ti chuan sangarung lar tak tui chung hnim kara tang chu awa mu a hla taka tang chuan alampanin sanghalian chi alo kal ve mek boka alan dan chuan sanghate takte rung lar tak chu eyatum ani mel hle ani granddai chu mingil nei tak ani awangin sanghate takte rung lar tak chu chan chua adu ta a ti dan tur ngai to in a han hoi kwal vela a omna atanga hlawak lawa chuan tui chunga lung intiang khom chu awa mu a lung pakhat chu charin sanghalian vom nan chuan a hmang ta a sanghate chu akal san theina turin alama hruai pen atumani ti chuan tui chunga lung intiang kara chuan granddai chu a hleuluta chulai hmuna chuan sanghalian chu thlem lu a tan tir atuma ajwa man ang chuan thil chu akal tuang hle a lung intiang kara tang chuan ama chu olsam takin achuak le thei maya sanghalian ni ro chu alen em awangin akal chuak ve thei talawa lungkara chuan atang ta chat mayani
Glendai chu sangha ti lampan chuan a hleuh phea atan na hnim kar atang chuan ala chuaka an pahnih chuan an hleuh chuak dun ta a Glenda in a chan chu awang chuan sangha chu alom hle a chu wangin Glendai chu thil engemoti sak ve adua thil engpo mamo anei le nei lo azota a min chan chu awang hian I chunga kalom tak chetani nulangil nei min chan chuak tu in angin chanpui ve che kadua eng thil nge izon me khi min shil theim ti thei kalo nei mial mai the sin ti in Glendai ne na chuan asoya sangha chuan engtin motala atan pui thei be se chungin Glendai chuan achan chin le thil thleng zong zong chu a shil ta a sangha chuan o ani chumole kalorin dan chuan thil khir tak ni tura kalonga ya ma se thil har sa po ani lo chu kawngkhar omna chu ka hria alom min lo zui top maila chulai hmuna chuan ka hruai yang che ati a kawngkhar omna a chuan Glendai chu a hruai ta ani kawngkhar pahnih na bula chuan tui kep lungmawi tak tak alo in tlara chuta chuan sangha chu a hleuh phea tui kep lung zinga lian ber le moi ber chu a mei chuan voi thum a han khonga mak deuh main tui kep lung chu alo in honga a chunga chuan rangka chak cha bi alo om reng maya sangha chuan cha bi chu ala a Glendai chu a pe a tluang taka akal zel theina turin du sakna a hlan ngal boka ti chuan Glendai chuan kawngkhar pahnih na chu akal tlang le theita a kawngka atanga a han pen chhuah chia chuan pindan thim tak a hmu a asira chuan kalin kawngkhar pathum na chu azong le tanta a mi tu emo in omem ti in a han awa thok le khata chuan thil eng takin aron chuna amma a chuan anushon le sephung ang tak mai ran nung lian em chu an lo dinga an sira chuan thingkung atanga Glendai betu anu chia hlo nula kha akut chuya ton be chungin alo ding ve boka Glendai nushon chuan Glendai kirle thu chu lo hresa in alo chang ran mai alo ni a Glendai chu nui so in alo tong el vela ente u hei hi tu nge ani a kan lalfanu hnuai sen chu ani em nang khang Glenda min paltlang thei in ringem ni mishing te khovela tan tir che in inun na ka zwa sak chi a ma se tu na hian nangma nge yin I theina tur iron pan ta chi a lom takin ka ti tur chu kalo ti mai anyang chu ati a ti chuan ran nung hla om tak chu Glendai be turin a shil ngala Glendai chu din mun hla oma ading mek ti a hmu chuan chia hlo nula chu Glendai pen turin alama chuan atlan phei thuaya ran nung tin zum le hriam tak chuan na takin alo hliam ta ani chu chuan Glendai chu ati thin rim hle a pindan kela thingbung chu charin ran nung chu beilet ve atum ta a ma se ran nung chuan athing ken chu alo pai thlak sak ngala Glendai chu atluta a chu rem changa mangin ran nung lian tak chuan Glendai chu dol atum tamaya a hlo em awangin Glendai chuan a hmai a hupa chu vele chuan thil mak tak alo thlenga Glendai thi or chu alo enga a chunga tang chuan thil ti theina na sa tak alo chuaka ran nung hla om tak le nushon swali chu adeng ta dop maya an pani chuan an leng dora nushon swali ngonga tang chuan kawngkhar to ber honna tur cha bi chu alo tla a Glendai chuan alo chhar wata chia hlo nula khapuin kawngkhar lam chu apan pui ta a chuti lai chuan anushon khan achem te phorin Glendai chu ti hlum atum le a ma se anbul hnaya akal ve le chuan Glendai thia tang khan thil ti theina lo chuak le in ahma angbok khan nushon swali chu a theleng le dur maya pindan thim tak chunga chuan ama chu atang ta zo kani kawngkhar nu nung ber an kaltlang nu chuan Glendai le chia hlo nula chu Glendai pindana an luta chia hlo nula rin om taka wang chuan an lalram chu a thleng le theiti Glendai chuan a hre chiang hle a hliam te chu atuam saka chumi hnu chuan lal pindan lampanin an kal duna an va thlen chuan pindan chu alo in kal thlat maya cha bi chu ti chia tumin an thei to pin an beya ma se an hlo cham chiang hle a chumi lai tak chuan Glendai cha bi ken chu alo enga makti takin Glendai chuan a ena kawngka kalna chuan a han rol lu china van nei thlak takin
alo in hong thei ta hlo mai ani Glenda ipindana avalu chuan lal chuan makti tak le hlim em in afanu chu alo ko avong vong maya ti chuan pindana tang chuan an kal chuaka an lal le lalfanu an lo kir le ti an sha chuan sipai te chu an lom hle a lal ma a chuan thing thi in chibai an buka an lal alo le ta ka wang chuan an thla amuangin an hlim tlang hle ani hun alo kal zela lal chu alo upat tak em awangin alal thuthleng le lal khum chu grendai kuta a hlan ta a chuta tang chuan grendai chu soilen ram lal nu alo ni ta a aro rel na hnuai a chuan an ram chu a ral muangin mi pui te po an hlim hle ani